Hei chu inphur a tla lo chauh ni saw khai khai khai. Awle hei tuna kan awmna hi mual buh vum hmun kha a ni a hnahsin var mawi em em mai a vulna hmun kha a ni a hnahsin ah kut atana inbuatsaihna atan he lampang hi hei an khawih chho dawn niin kan han hria a hei then te chu par tan tawh a ni hei. CNC lampang ten he lampang hi an rawn chei tha leng a mual ah umm mual nuam lampang a hmunpui tur lampang zawk kha umm an ruahman fel fai tawh a an thlo fai a hnatlangpui te an nei mup mup zel a hei he lampang hi mual buhvum lampang pawh hi a mawi leh em em mai dawn a he lampang hi. Awmze nei deuh hlek a plan siam te pawh an la tum a nih hmel a ah hei lai kan kal chhan chu saw lai mual nuam piah sawn ah mual buh vum piah hianin ah pawi thin te lo awm takin tin in sangha hman hma va kal lawk dawn a ni aw lo en zel dawn a nia video helai hmun hi kan hmuh ang hianin hei heta hi zote kem thumin. La thleng lo tih ah khanin hei bawng te a lo tla a umm helai hmunah hianin hei mite pawh an chho tawh awm tak a ni tumai kan en chhin ang a aw tah hian hei an chho nga pawi thin khan en chhin ang awm nge awm lo umm hei tiang phul kar hi lo awm hei kawng bul hnai te khu khulai khu kawng kha a nia hei he pawt ang khawnge hei hetiang hei hnim kar te te angah hian lo awm a ni umm hei heta te hi hetiang aw he hei nual mai dawn a. Hei then te chu pa deuh tawh a aw hei hei chu lian mah mah rap awm deuh hei heta te hi aw ka ring sual vak lo e hei kawng sir chhak hi han en mai mai teng kan tih hei heta te hi hei. Lo awm tir per mai. A then hi chu a lo upa ve tan tawn hi tet aiin umm hei hetiang te hi a heng chuan upa tawn hi then chu thin dang a ni heng hi a upa tawh heng chu lo tawih ve tiang sen tet tet hi tiang. A rawn lian a a lan hun chhung hi duh rei lo a ni hei te hi lo awm leh hi hei tiang hi hei hai pai ngai khi laiah chuan a no tui hnai nia kan lei ang kha a ni a mahse then chu lo tawih tawh a hei hetiang hnim kar te te ah hianin hai ve te ngai thin a ni hei enge te hi hei lang miah lo ang khan a awm a hei han hai ila a lak tawk tui hnai tawk umm hei heta hi lo awm leh va va a pahnih ah tih khawm theih chuanin aw tuna tih dan takah patling a chhuah chhuah tak ang chuanin hei khawp chu a hmuh mai theih zel dawn a nih hi. Umm hello he pawh ni se lut phei zel chhin phawt teh ang tawn fuh pawh awm thei heta hi pavar lo awm leh tan a hei tam khawp mai heng paleng var hi chu hei pavar a awm tawh hi chuanin sawi ang khanin pa ui thin te pawh. A bul hnaiah hianin awm chance a awm tih tawh kha awm vek ngei ngei e chu ni chuang lo a heta pawh hi a ni maw ka tia han lawm hman teh lul nen lian hle mai ka ti hei heng hi chu paleng sen pawh a ni lo pachhe sen niin ka hria. Kal kual zel ang. He khai a va pui ta lo ve. Aw hei heta hi umm ha tih kha vah vah nana chuan umm ui pawh vah vah chuan ek ṭhing a tawng nge nge tiang deuh kha a ni hei hei pa hi a hlawkna chhan ve pakhat em em chu han peih leh duh chuang hi a vang ve a ahh peih tur viau kha a awm lo a hei hmun khat a lo to khawm te kha helai te hian han hai ila hei hetiang te hi tiang te te ahh bazar a nu ho lo zuar te kha chuan hei hai vak lo ila nakin a rawn to leh duh na a nih tak in heng tiang te te mai bucket chu sawi loh em lian deuh deuh mai khat khat an rawn dah thin khi chu ahh an hmu fuh nge ni an zawng thiam nge an fak awm khawp mai hei sawi ang khanin pa var a lo awm tir kha chuan hei heti ang pawh hi hei ka hmuh kan mai mai tep lo inchhil a kan la mang a tam leh fu ang hei khat hei kar hi ni thum hei heta hi hei lang mang lo khanin lo awm a ni li panga hei hetiang paruk hetiang hi hmu fuh zeuh zeuh ila chuan a khat kha a ni mai dawn a umm le hei heta hi lo awm leh va mai a lo awm khawp mai. Tiang pahnih khat lo awm zeuh zeuh hianin ti pung ve a, ah heng lai tuna ka zawn lang hi chu ka hmuh dan chuanin ih lo to tuar hmun ang chi kha chu ni chiah lo deuh a, mahse han lak khawm keuh keuh chi ang deuh kha a ni hi hmun dangah a tam tak tak hi hei ka la hmu ve lem lo a ih. Tam deuh ang hi ka la hmu ve lem lo a, engtiang in nge ka la hrethiam lo hetiang bag bag te hian nge ahh eizawn nana hmang a hun lai lo zuar te hian an hei chu paleng var ni hi an zawn ka hre chiah lo a aww. A ro leh tep tawh em aw ram hi tiang pa hi chu tam ngang mai umm heng hi eng pa nge ka hre chiah lo umm hei eng pa nge hei chu hei eng pa nge ka hre chiah lo inhriat zawng te a ni em hei tak hi chu a la lo ang hriat zawng ni lo hei farpa ho kha ti dawn a lian tawh farpa lian tawh mawn le a ni pawi tlak rim chu nam deuh far hnuai a nia farpa te pawh a ni maithei a ni hei heta te hi lo awm zel a he hei khawp chu kan hmu mai dawn e ahh an sawi duh chu pa ui thin pa dang hi ah thingtlang ah te kan awm loh na rei deuh tawh a thingtlang kan awm lai kha chuan ka confi ve ngam thin khawp mai a mahse tunah hi chuanin ah pa ui thin hi vawi linga vel te chu ah ka zawng ve tawh a helamah hi chuan ih chung atanga ka experience atanga ka hriat ve chu an share ve mai mai duh cheu chu ah heti pawh hian ih hmun hnawng huh lutuk ah han an awm duh hran in ka hre lo ni kei chuan ih tlem a a hnawng danah pawh tawk eh ruan tla a kawr ruam kam eng emawni lutuk angah khan an awm hran lo ah hnawn dan hemi ah humidity ah siam tawk awm ang a hnawng chip chep eng emawni angah khanin awm duhna tawk hi a awm a ni hei heng lai te pawh hi a huh hlep a ah ka sawi thiam dan chuan heta hi ih. Pa to duhna tawk a ruah tuina a chhilh a hnawng vel ang kha mamawh niin kan hre ve deuh a hei ka hre thui viau chuang lo na keima experience kan share mai mai cheu chu hei tuna kan kalna hmun te pawhin hmu ang a. A hnawn chu hnawng chip chep a, mahse huh chhe dur leh lo ang kha a ni lem lo a ni. Umm an vak zel ang, heng te pawh hi mite chu an kal tawh tho chu a ang a, sawi ang khan zan khat thil thu ah pawh pa hi chu a rawn lawr chak em em mai a, mi kalna hnai vai nge nge chu a tlem a, mahse umm a awm duh thinna hmunah hi chuan han kal kual a, zawn uluk paih chuanin a tam vang lai a van lai hrim hrim hiam a, a van lai a vang lai umm an hrang ve a, ih chutiang chuanin heta mi hniam ni lo ih a tam vang lai kha chuanin han kal ila heng lai ah to thin tih kan hriat naah kha chuanin hnai vai te pawn se hei an hai khelh seng sung mai ih ei khawp chu hei hetlai te pawh hi hei a karah hian a lo awm ve leh zel mai hei thin tak a ni helai hmun hi chu thin dang a tam vak lo umm hei heta hi hmu em paleng var ho an ni a heng ho hi thenkhat chuan an ei a kei chu ka ei ve duh lem chiah lo va. Motor dan kha hla viau maw ka ti saw saw lai saw lo lang reng alawm hmuh phak hlek a ni a bial a la zau lo hle mai umm ah hian chhuk phawt teh ang chhuk theih na lai hian Ai iana. He khai a va chal ber ber ve a pu te bawng chu lian rem rem khawp mai hei in lei dawn mi ka pi a ka pui hralh phal a mi heng hi engzat te nge di thin heng hi nuaih khat maw umm ke zing zang nge awm ang le tlangpuiin a ri ruang quintal e heng hi chu hnih tling lo deuh ang maw umm e ka phik quintal za sawm ah quintal ka tih kha hi 70 vel bawr ang vel heng hi lian rem rem khawp mai thlan pawh tla ve phat mai umm hei hi tepui nen an tai hawi vel mai mai a kawngkamah khi a chhak lampang khi ka kalna kha a ni a khi hei heng lai heng lai dung hi ka tai vahna kha a ni a hei a kawng dung zawng chuan saw lai lawk saw a motor dahna kha saw a lo ni reng mai heti in auh phak hlek mai hla deuh ka kal emaw ka intih kha a lo kal vak hla vak lo a ni hei hei hi 125 a ni. Burma 125 kan tih ang kha a ni a, hei Champhai leh a chheh velah hianin a thingtlang lam Zote, Zotlang ah rawn tlang te pawh saw a ni em, Zotlang ah tak hi chuan a awm vak lo maithei a, Zote te sawtah ih a khaw chheh Mualkawi Melbuk tih velah te kha chuanin umm an la uar em em mai a ni. Ihh feh nan te khaw chhung Champhai khaw chhungah tak hi chuanin ihh an rawn tlan lut ngai vak lo a Champhai khaw chhungah hi chuanin an rawn tlan lut ngai vak lo va an chu registration vel kha tih theih loh vangin umm a chak chu chak tha an ti a ahh sawp pawh dawl a nih hmel an tlan bawn theih em mai hei tuna ka zawnna hmun chu Champhai. Aa hei zo te inkar heng chin a ka lawn na kha a ni a tah hian chhe te chu han lawn leh ka duh motor dahna zawn velah sawn Champhai 2 kilometers tih inziahna bul tlai hian hei ka lut chho va umm aa ei khawp vel chu ka hmu ve a ni a awm khawp mai. Heng ho hi a pawi thin hmuh zawng kha a ni. Han inchhuang viau tur chu ka awm lo nang a hei tlem chan ve vel bawr chu ni ve hmel hi ahh ei khawp chu a ni mai e heng ho hi ka hmuh sa kha a ni a. Helaiah hianin Zote phei ah hianin bun lo phun leh suau suau mai tur te nge a ni umm khu tlangsam nu ho kha mi aw an chhin lawk ang aw khu. Umm bun lo phun suau suau mai khu an phun chak hlawm hmel khawp mai khu. Hnih li ruk riat sawm sawm pakhat sawtah piahsawn buh chi an lo pawt bawk a umm hei lai hi zote umm Zote bridge thlen hma si tuipui hnar a ni umm phei zel ang. An hruai te phai a ni hei hi mar ni te he khai va ping nasa ve sangha chhuah dal nge luh dal a chhuah sangha chhuah dal maw hei bial hi a englo leh vek thin tih a mi. Ehh pil vek a ni dawn a kawng hi a khuh hmel hle thin maw umm aw khalai khan tinge tih ang a kawh a sir kawh lai kha lei hnawh mai dawn a eh khar khat khar a lo siam a hei umm an man leh dawn a vawiin pu faka ten an va ti ve leng e le. Hei an sangha hmanna hmun tur kan thleng a aw mahnia kan kalna hmun bawk kha a ni a saw lai sawn lo sah kang tawh a hei hman theih dawn tan tawh a nih hmel. A zu tham pial kual vel a khung zum hei pathanga te pafa in sangha an man a hneh sawh khawp mai u fakte te tleirawl chhuah atang tawh aniang chu a hela aw u fakte te umm pian hma atang tawhin hei ti hianin an lo ti hneh sawh tur chu ni ve hrim hrim umm an eizawnna an chiang hlawh tling khawpin hei an chiah a lawmawm khawp mai pathanga hianin a motivate hle aniang u fakte pawh hi tui.